ole tun tum Thlahrâng le Ramhuai story huna chuan marshal pau tu in atak nge ya amaton nge kan ngaihnawm dona he thuchhiar ngaihnawm tak le danglam tak hi uluk deuin min lo ngai thlak sak don nia ole tun tuma chuan atak nge ya ke maton karon hril ve don chewa lo tia soi tur ero ani lem lo thung ama ero chu ahun lai kha chuan lau tak hi kan ringot in la pa ve tok tak huaisin in ti ve tok tak kha kani in kain hre thina amaro chu hemini zan kher hi chuan mi pa po ka pa lei thei to lo ani ber hen ka hria mi pa eti lo chuan ka khur der mai bok a thui lo jok nan ka han sei wat ange MZP buat sai in khom lian ri eka kan neya anuamin kalpo kan thanem hle bok state sang atanga lo kalpo kanom nual mai zauni mangturin ri ek zau kholam kan kal chawa hun lim tak kan mang me ka hun lo lutuk khian ni mole nuam ka ti viau line kan how tu ten model aizol dor pui multipurpose hola han thla lok turin Mitthi ani chu aruk tak chuan ni chuak lo mai la ka hlim heti hun lai ka bike KTM RC 390 kalo chuan ruk mai ne na han thla chu chak tak hi kan ringot thei ni se chuan aizol thleng po ka po thleng rat du nge yang ole kan model Hmelṭha in en chuan ti pa in jin kong chu tluang takin kan thleng chho mai boka anu rei vak lawa chuan rei ek lampanin kalet li a tlai da ruk li a chan ve ani to mau bok lama motor azam na sat mawangin kho chunga dar kal khat te mo mai ka tanga wan nei thlak takin ka chuak thei lo maya ti chuan ka kal zela tlong lei po chu ka thleng ve ta mai ti chuan mai zial te zu in kan chol ha dam te ya anu rei vak lawa chuan ka kal le ngal mai boka tlong lei ka chua sana tanga koi ruk na vel ka thlen chuan engemoni hian min mol tlat peka ngai that lo na hial ka nei ma se ka tlan chun zom zela achak waiting seat ka thlen chuan vote ni si lo hian ka hmul thi hi aron ding veka ka khur der ma se ka soi to angkhan ma ni to ka in la pa ve tak kani awangin laudu lo chuan ka tlan nui ngata ka model phur khangai tu chungin ka tlan zela ai long thlen ma PHC ho tuilak na ka thlen chuan azona tak chuan hlo na hian min ron tuam le peka lau tak kani mu ka nei lo ma se ve an ang mai hian ka hria a baruak po adang takhop mai karil ruwa reng chumin ron vel ni ber hian ka hria khonge mi pa kani lom ni ti chungin chakto kin kan tlan chho maya ingtik line nge re ek po chu ka thlen man ka hre hau lo kan thlen in nu hna chuan pe hel deuh tak hian ka han zota kapi re ek kai chak waiting sheet le PHC tuipam na mun vel khuthil thleng te to thinem ti in ka han zota kan thlen in nu po chuan rang zetin thilton ni nem ni ti in makti mel tak hian min zot pa chuan min en ha a ma se ke chuan nei lem lo ka ti dai aruk tak chuan engkim soi ve kha ka du ton ka nei ti chu a hrengreng achan chu itong ve ti ka hria min ti dana khan ti hian min hrilta lom le re ek kai chak waiting seat ilo pelta ka khan nu pa hian in ti thiam lova an nu in an pa khathatin aruang mun thum la ya ason ani ome waiting seat ate ada anti kha anti mai chu ka reile ka hlau thar ni ber an soi sang ve wani ome chumi pialama jinmi te po hi kha to kin na lo phar fo thi nani ome ti in min changa ti chuan a soi chun zom zela PHC tuilak na khian ruang pahni achuak to a pakhat chu pai phi phlum ni in pakhat ero chu thia chhar ani ome an soi thomero atam khop mai kan khomi te ngei po zana an tlan ngam ngai lowania ma se kha nang chu iron tlan ngama I huai sen hle mai min tia nie kapi hlo ti vel hi minep te thom no kan lo ti ve boka ma se zep thu a cheng love aruk tak chuan ma ni to ka pa in ti ve tak hian ka hlau ru hle ani
ole tuna chuan a kong dang deuh marshal pautu thilton danglam tak hin ngai thlak chun zom le lok ti ang tuna karon soitum hi jin konga kan to pa thil min hril ania keni darla ka tanga nula rim holam zandar ko borvela ho kan nia hi darlak le mamit inkar highway konga chupa kan to athu min hril ani ka thian pa nen hian nula rimin west phai lenga tanga darlak kan pana kan hole lam hi zandariat borvela nia ti pa in ramhuai chanchin te kan soya kan nui vak boka chutia ti pa kan thlan mel lai chuan mi pakhat kong sira a bike lo thal hual mai kan mu chuan kan thian pa nen chuan rang takin kan dinga kan va boi som ngala reilo te hnuah chuan lo that chuak ve mai in ti hian min thilta lom le a hming ero thup ni mai se a hmun ero ka han ta lang ve thung ange tarlan ol samjok nan ke ma ton angin ka han thai lang bok ange nula rim ka ho lam mania tluang takin dampui po ka thleng ve trep ma se dampui kong chho unlai taka khian me che pakhat hian min ron phara ka headlight in a chun chiang viau mai le ngal aruk tak chuan ka lom hle ti chuan a zon ka thlenga nula nge ani a mel po a thakop mai mel thata kani heta hian nula omdan pianzia hi zona chang kan lo thelova min lo thathiam mai don nia ti chuan ka bai ka lo chuang ve tur chuan ka han tia ani po ni sen chung chuan a ron chuang ve a ti pa in ka tlan pui zela chuta thil mak deuh mai chu ka taksa in khanula kha awasi khan taksa lumna reng anei lo ka lo lem sek awangin ka phur em kha ania ngai that lo na em po nei than lo chuan tlan pa in ka hnung jang sik tir ka tuma wangin ka hnung ka ti pong dewa asi thei reng lo boruak nek tum ang mai hi ani ma se a om reng si atak savot thlur ka khoi awang khan in sik tir du lo ni ber hian ka hria ngai thatakin ka tlan zela dampui kan tlan lai chuan putar pakhat hian min en deuh riau mai dar thalanga putar ka han en lai chuan min lo la thlir reng ka ti lai te khamak ti tak mai hian min lo thlir ni ber hian ka hria ti chuan kan tlan zela dampui kan pel chho le ta ka mei che phur churit riau hian ka heta tlat maya ka lo ber chu a break hian min zom lawang ti hi ani chuta karin ang ngein a break in min hne mang ta tlat lo ma se atlan riai re tho kan tlan rui zela ka mei che phur lam po chu ka ngai tu man lo ka ti pui mel boka a hlau thon ka hlau awang khan ti chuan ma mit kalna highway kan lu don chia tia a break in min zo tangang lo kan tludun top maya chuta mei chia ka phur kha chu loading fel then mai chu mak ka ti hle maya thian pa i tha em min tia ral khata tangin scooty eng kha kan hmuwa chuta so mian lo kala lom in pui dilila kan tia chuta mei chelam ka hoi phei chu tu ma reng mu tu ran lo om ta hau lo mai ka lua hai bok nen ka hlau lu tu kha eng ma ka to lova athim vek ani mai ti chuan ka lo har le chuan ka bula nang ni thian dun in lo om ta a ti in min hril ta ani ole khati zong khatun tum Thlahrâng le Ramhuai story huna kan ngai thlak thei chuni le phot sila he thuziak phalta ka min chiar tir tu marshal pautu chunga lom thu ka soi tak mewa helo po hi a thuziak ngaihnawm tak kan la chiar chho zel dona nga thlatu lam te pon min lo ngai thlak sak zel don nia khonga in kan video te min lo like sakin min lo share da sak ula he channel la subscribe lo phei chuan min lo subscribe sak le theu ula he channel alo chang tlun chho zel thei nan tan min lo lak pui theu don nia in zawa in hun man nuam vek ule